Umm MF Ralte channel ah kan lo lawm leh cheu aw hei hi thi bawk dar leh nuai mai a chuan hei afte a hmel thum pa a ni a eng nge sawi tui nei em ka hre bik lo a ani aha ani hi bullet rider a nia VT blockhead a nia tah hian VVA vuah dan hi a tam takin an hre lo deuh thin a. Chu chu VVA vuah dan hi kan sawi dawn a ni chuan VVA khawimaw 12 nat sei kha rawn la teh u chiang deuh hlek a kan sawi loh chuanin VVA hi an vuah sual fo mai a ah chu chu tunah hian an vuah tha dawn a ni khawimaw ih kha lo lai lo lo lawk lo. Lo la la ah tunah hian VVA kan vuah tha dawn a 12 nut hei hi a invuah sa ania L4 L4 rawn la teh ti muang dawn lo e bawihte chuan khawi eh englo kha rawn la lawk player kha ei thlawn a ngai emaw eng a rawh a eng hei nui ve ngai lo an ka set dik sa a i thlawn anga hnai ti muang leh vek dawn e a tia. He kem saf hi a lo dik lutuk lo deuh a nih hmel chuan hei rocker saf hi hei hi a ran khanin a ri a sound a siam duh em em bawk a chu chu hriat a tha aw hemi te hi a chhe thin helam hi chu a to lo a helam hi a to ta em em mai a ni helam hi mi tam takin a pawisa an senna thin a ni a hei hi engine oil kan thlakin oil filter kan uluk loh te khanin a awm ve thin a ni chuan hei hi V_V_A vuah dawn reng rengin kem saf vuah chungin kem saf vuah chung hian a buai thlak em em mai a emaw screwdriver la lawk teh hei hi. Camshaft chungchang hi chu video hlui lamah khan kan sawi tawh a, lo la tuna lo la en chauh te pawh khanin hemi VVA bik chungchang hi chu ah kan inhrilh nasa viau tawhin ka hria hei hei hi hei hi a ni ta hei standard leaf kan tih kha maw chuan hei hi long leaf high leaf high leaf chiah pawh a ni lo long leaf a ti tang rei tu leaf kha a ni ta chuan hei camshaft kan vuah reng reng in hei hi chu vuah a har lo a ti hian hei camshaft fit pangai ang kha a ni mai ta chuan V_V_A rocker bik a hi hei helai te hi helai hi rang hlek a awm chuan hei hi ehh V_V_A side leh V_V_A side lo a kha an sawi hrang thin a mahse a inang ve ve a ni V_V_A side leh V_V_A side lo a hi a danglam na vak ka hre lo kei chuan ka hman pawlh mai thin chu chu kan sawi tel duh a chuan hei V_V_A chu ah hei hi a bu singa hi a chhe duh a ni. Hemi busing a pawi rang thin a, hemi busing a ran nasat hian VVA a a luh chiah khan engine sound a awm ta thin a, chuan VVA a luh loh khan chuan a smooth em em a, hemi shaft hi a ran chuan VVA a luh chiah khan sound a siam thin a ni, chuan hei ti hi ni mai a, hei hi rocker double rocker a ni ta. Umm hei ti hian double rocker a ni ta a ni V_V_A a rawn luh chiah khan ti hian hei hian a rawn thil lawk ta chuan hemi hemi leaf a hi hemi high leaf camp kan tih long leaf camp ah hian a lut ta hemi high leaf a hi hemi leaf a hi hmang tawh loin standard leaf hmang tawh loin hemi leaf a hi a rawn hmang daih ta a nih chu chu chuanin a ti chak a a tih chak phah em em ta a ni chuan hei ti hian a ni ta ti hian in vuah ang a ti hian in vuah lut ang chuan in vuah luh hnuah hei a spring a hi hei hi a spring a nia ti hian in vuah leh ang chuan chumi hnuah ti hian heti hian heti hian chuan hei hetlai in vuah luh hian uluk deuhin lo en ula hetlai in vuah luh hian. Ih hei ti hian a chhuk thla tur a ni a hei ti hian maw ti hian kem saf in vuah chuan a zu nawr nghal thin a kha kha a har nasa thin a nawr tang tang te a ngai thin a chuvang chuan hei hi hei ti hian hei hi a chhuk zawngin a awm ang a hei a spring hian a nawr ang ti hian. V_V_A hi vuah than loh chuan buai thlak ve deuh mai nia ti hian hei. Heti hi a ni mai hei hi a a a para hi a chungah chuan helai hi a spring in a nawr chiang a chuan hian heti pawh a la chiang lo in tih chuanin in in en let viau a ngai ang. A mak lutuk a ni chuan hei ti hian hei hi hei hi a VVA rocker kha a ni ta hei hi hei hi camshaft hemi center camshaft hian hemi center camshaft hianin hemi leaf hemi leaf lian hianin a hrut ta ti hian heta in lock chiah khan ti hian a che ta a ni hemi leaf a hi a in hemi leaf a hi a inthlak hlawk tihna a nih chu maw hemi leaf a hi inthlak hlawk a chuan kha khanin hemi leaf sangah hian a pe ta a chuan chak tak takin hemi leaf hei a inpuar hlei em hi i hmu thiam em a lang tiraw camshaft hi inpuar hlei a hemi inpuar hlei chu a ni ta chuan hetia camshaft in huah luh dawn hian hei hi innawr ang hian innawr ang a chuan hian in huah he camshaft hi camshaft a bearing te zawng zawng nen a chhuah vang hian camshaft huah har tak a ni. Hi bearing hi chhuk tawh ngai a ni. Hei bearing en chhu ber vek a nih hi Samu a class lo hawng rawh le a tui e. Tubo ka duh vat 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 tubo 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 tubo. Nakinah pawh bearing an vawh in vawh hunah pawh khulai pawh tih ber loh tur a hmawr khu an ti ber a bearing an lo lock ve khang lang a nih kha a kha tih loh tur a bearing chhung zawk a dawh zung zung theih khan hawi a nuam a. Aw ka zo e chuan hei hei hi ti hian a ni leh mai chuan tablet adjust hi chu mechanic chuan kan hria a a tawk kan hriat kha maw. A tiang khan tih tawh mai tur a ni. Okay.